in chung nok ve taka chuan mi pakhat a ron tla lut hlola chuana tur zongin atal boi na sa hle chuana kawngkhar hong turin puzzle a rem khom man angaya a awmna room chu a ron zim tel tel bawk nen atal boi na sa khop mai room atanga chhuat theina tur man ruate chu adap ruaya a chhuat vat angai kawngkhar chu hong man lovin room chuan a chilta class a chuan physics student Zoe alo langa an ban hnuin an zirtir tu pa chuan zirna lama tranlak angai thu te alo hril Jason chu office alo amin a hna a chuan alo boi hle a stock boy Ben ron lang vele in an boss bula chuan a hna tho te chu hlo tam jok nei turin kai san alo dila rem alo ti pui lo tlat an ni pathum te hian a thon tu an hriat lo atangin box mak danglam tak an dong veka box chu mak ti taka an en lai chuan lekha te a ron chuaka chu lekha chuan kan game khel tura somini room mi chhuat san vek thei chuan dollar sing khat i hlo theiang tin alo in ziaka a hnuaya an address an da tel bok an game khelna tur building an thlen chuan security in an ID le phone alo lak saka midang pathum he game khel tura an som ve tenen chuan in mu in an han in mel hriata chung te chu Amanda Mike le Danny te an ni escape room game khel tur chu mi paruk an ni ta an thil khel tur rules poimo te chu Danny chuan website atanga alo hriat to ang chuan alo hril zung zunga room a kan lut anga chu tatanga chuak tur chuan puzzle solve tur alo om zelang hun tiam ral ma in room chunga thil om te mangin kan chhuat dan tur man ruwa kan zongang atia Amanda chuan hun tiam chu ral man ta se engtin nge niang alo ti chuan mi pakhat alo kalanga kan game khel lai atanga kan tlak thu min lo hrilang alo tia Danny hi escape room game a hian atui version shima an game khel tura thil poimo tepo website atangin alo shenwal to ni an paruk hian game hlaom tak an khel don ti shelovin an khel tran hun tur chu an ngak thap mai le Benan kawngkhar hon avatum chuan a hong thei tlat lo Danny chuan phur zetin kan game a in tran to ani hi room chunga thil te hi en kwal ro kawngkhar hon theina tur puzzle code number engpo ani thei atia room chung chu an han en kwal vela lekha bu pakhat chunga screwdriver lo om chu hmuin hei hi kawngkhar hon na man ruwa chu ani ngei don hi an lo ti hloma Zoe chuan lekha bu koma number chu hmuin kawngkhar lok chu a number chuan an hera an omna room chu hitar lian takin ron urin asa takhop mai le off le an tum chuan a thei si lo thil hreber Danny la in ti ngai na vak alo hrebik lova anin hnial boi ngal der mai Jason chuan banga chabi vilu na lok chu a hmuwa chabi zongin an vir boi ngal an omna room chu alo sat bel zel si Zoe bok chuan chabi chu a hmule a bang ava hon chuan a chunga phone chu ri in Jason an lo chang phone atang chuan meiche o in recording kan dan siam zong zong in zom turani alo tia phone an da chu an omna room chu lo phuin asa zual le sota an mang ang to tak zetani Jason chuan asa to lutuk engtin nge kan chuang tin aw vak vaka Zoe chuan do kana thil me tur lo om chu hmuin an meta
banga chua theina tur chu zim te alo in honga a me na dang a thian ten an ron me ve chuan mihring leng tokin alo in hong ta kakal ma saber don Jason an alo ti chuan midangin min kalsan ngot thei lawang bang hong tur khan kan lo me char charangai sin an lo tia Jason chu lut luin room in kalpona ceiling air vent ta chuan awak phaya chuana tur awak mu chuan a thian te a ko ngal amal malin an lut phei ve zela bang hong tura an thil me chu an kutin a dai to lo room la chu alo satel tel boxi nawa tuida khatin an thil mea chuan no chu an da room chung chu akan main an chua san thei thra mani room dang an va thlen chuan an thil khel chu an amai lo ti an che thiama an nun na an chan thei tlat amanda chuan ka du to lo mintel to su tin aw vak vaka midang chuan lo hnemin an in hnial buai Danny phone pai ruk chuan police phone an tuma signal aum box si lo room dang atang chuan chua dan tur an ngai tua le angai kong khar chu tala a in kalin thumal pasari mangin tala chu an hon angai ani midang tala hong tura an lo boi lai chuan banga thumal rang rang chu ben chuan alo mua athil mu chu va shilin kong khar chu an hong theita pon an han chuak chu vuram ang mai alo ni avot kher mai tuipui chungkhang chunga chuan dingin an omna chu mak an titlang le room sataka tang chuan hun vot taka anom le ta tina ni an game khel lai a chuan Danny ve thung chu phur hle in an fangkwal vela an omna chu room an siam dang lam tho alo ni thok le khata banga tang chuan room ti vot zual turin thivot an ron tiluta an omna chu nasat taka ron vot zualin game khel tu te chu anom khom thap mai vot le ma se room atanga an chuale dan tur man ro chu an zon vat vat angai room a chuan korlum pakhat an hua mi paruk an ni boxi anin hak chok taringot mai an chevel hi camera in an lo thi thlai reng ani chuata tui khala chuan a ong lai alo oma tui chunga hian an chual le na tur thil poimo a oman ring tlat Mike chuan ngakuai aron char vele chia bok Jason an ngakuai an chia alo thuk ngang mai Zoe chuan thir hi thei aron chara ngakuai mora chuan voin an chia le a vur khal vek achunga chabi om chu khai chuakin ti ke an han tuma alo sak ngang mai ati tuinan tin ben chu lighter an dila ani chuan lo the phein Danny la tura vakal chu tui khal chu rapkein an hoya chuan atla lutta chan chua tum chuan an buai tlang hle tui chung khal chu bengin Danny an au vak vaka an lu ve ngot chuan tui votin alo met hlum don boxi ti thei an nei lo Danny an chanta lighter an nei tak silova chuan an tak salum na mang chuan chabi om na vur chu ti tui tumin an vuan thapa room bauruak chu avot tel tel le ngal reife nuwa chuan vur chu lo tuin chabi chu an la chuaka Jason an a hon chuan an omna le lam kong khar chu lo in hongin tui chung khal te chu aron ke pop popa tuyat la lut lowin room danga chuan an lut thei thra mani room chu bar pakhat pool khelna mun a letling zong veka in khai alo nia an han hoi kwal vel chuan kong khar a her hon na om lo chu an mu thei
chu thil chu zon mu kan ngai ani an ti tlanga Mike an kalkual vel lai chuan ara na chuat chu lo tla in benan aron chan man tram anom na room chu mun sang takalo ni a chuat chu rap ngam lovin banga an bet trap mai le Amanda chu inchung lama lon chhovin bom pakhat number combination code manga hontur a han mua chu number chu an hria tangai Zoe chuan banga puzzle rem khom tur chu muin film khur takin apan phaya arem khom zo chuan athil rem le pool khelna ball number mangte chuan Amanda chu number an me tira adik thailo Zoe chuan kan omna room hi alet ling song veka omani a number kha alet zong in metro atia an me chuan adik theita kong khar her hon na chu ala chuaka chuat chu nuai lama alo tla zo trep to bok Amanda chu achian te omna kong khar omna lama aron phei angai pool te bula a wailai chuan an kong khar hon na tur chu atit la pala alum tlak ma in chuata chuan trum thla in azuman man ram ani athil ti tlak chu achian te ahan pe a adin na chuat chu ron tla vele in phone hruya chuan a waitang man rama Amanda kut akham to tak zet Zoe in iti thei emang beidong su aron ti lom lai chuan a waina phone hrui chu chatin Amanda an chan vele ta dulo viau ma se an game khel chu an chun zom zel angai kong khar chu hongin room danga chuan an valut le a damlo an enkol na thin mun alo ni room chunga TV a chuan mipa o in dam kho chuan na turin engthil nge iti thei man moro hun inei tamlo minute nga chia hun inei aron tia an chhuale na tur zongin an boi ngal char Zoe ngei dan ani to lo an thu angin kan om tur ani lo alo ti chuan ti thei dang kan nei lo camera in min thi thlai reng alom ben chuan alo tia midang chuan an chhuale na tur thil muin x-ray thalak te chu an lo endika chu tatang chuan lung en na khol an mamo ti an hre chuak a thian te boilai chuan camera chu Zoe chuan lo vochia in chhuana na tur dang a omang an thu angin kaum to don lo alo tia chhuana na tur zongin bangvel chu alo vochiam chiam minute thum chia hunan nei to Jason chuan boruak thalo anda na bur chu muin minute thum aral le chuan boruak chia hi ti chuakin min ti hlum vek don alo tia EKG lung en na khol chu Jason chuan awa mua bena taksa a chuan voin a heart rate alo niam tlat Mike chu an test vele a omzia om thei box si lo minute khat bak hunan nei to lo Jason chuan electrica sokin Mike chu athidang der mai benan kai tho alo tum ve chara huna top ta boruak chia chu alo in phu chuak char mai Jason chuan thil ngai tua chuakin heart rate niam jok turani alo tia khol chu ataksa a voin boruak chia chu a hip luya room chunga omte chu an chau zo vek to Mike po tho chuak turom to lo Jason heart rate atlak niam nu chuan room chua san theina kong khar chu alo in hong le ta Jason chu achuak ngala Ben chuan Zoe local ro chuana turom to afati chuan min kalsan ro an thu angin kaum to don lo chuana tur dang om alo tia Ben chuan hre tak chungin akalsan veta room dang an vathlen chuan thinrim takin Jason chu ahawa Mike kha ithata Zoe po chan thei kan ni ati chuan keima wanga nungdama om ini kha isya em lotin anin nial boy na samai game an khel sun jom zelangai chuata thil her hon na om chu an her duna
an han hong chu an pahnih chuan damdawi rui ang maiin an lo awma an thil khoiah chuan tur a lo awm ani an mumal thei lo an thil honna a thu inziak chu theilovin an chiara a damdawi a awm inzon hmu vat angai tin a lo inziak an pahnih lah chu ti ata awmin an buai dun na samai si Ben chuan bang chu a beng vak vaka in chiu na damdawi a lo chuak hlol mai mi pakhat tan chia siam a lo ni Jason chuan ronbo thutin anin chu boita anin sual boina lama chuan alu chu natakin Jason chuan asoa a thingal zui Ben chu a injection theita an thil hon na hnuaiah chuan a lut thla a puzzle solve tur kongkhar ava hmu chuan manhmo takin a chengal zung zung heti lai hian an ruang hlawm turin Zoe te omna ruma chuan mi pahnih an lo luta nunglama tangin Zoe chuan a ron vothut mai ruma chuan oxygen mask muin a lo vua ani an pistol lak sakin an ron luna tang chuan a chuaka Ben chu room lo zim zel chuan a lo chil hlum trep to mai tuana chimni lama chuan lutin theilovin ain hai chuak thei shrama room zau taka ava chuak lol mai mi pakhat hian ron bia in iti thahle mai thina kautlanga voi tam tak idinga idam chuak thei hi nangpon i oi lo hia lang a thuro i chak to kha alo tia Ben chuan nang hi em ni kha game ten om zet duang tu kha alo tia chupa chuan ke chuan game ka designa engkim mai kha hovela hian mishing te hian kan dam ko chua theina turin kan fight thewa manlai chuan gladiator te an oma an dam kho chuana tura anin that chu ennoma an entrin tunlai khovela changkang zokin kan lo siam ve mai ani mi hausa le thil ti thei tak tak ten poisa an lo in choya munom thira an en turin atia nunglama tang chuan Ben sakor in tlan siak na reng renga pakhat na an nin sakorin lo manan dong ngaim ti pain ashoka shuina reka Bena tal boilai chuan arek tupa chu silaya ron kapin Zoe chuan aron chan chuak thei shrama Zoe le Ben te chu building atang chuan anin kwa chuak thei ta